ole kan channel a kan lo lawm le vek a cheu channel hi ila subscribe lo chuan khongai in lo subscribe vela movie munom tak tak ron upload zel kan tum don ani description a hian social media link kada a IG le FB a hian min lo follow vele theu don ania tin WhatsApp group 1 a full to awangin group true siam le ania movie request du nei le ka status mudu ka chuan kan join theu don ania status noi za thak do ka nei thina nia za thak te hian rom khopuya chuan CIA agents ten building pakhat an thlir me ka chuti lai chuan nula pakhat fiana chu kara tangin aron chuaka CIA hoina an enthak mek building a chuan alut zui ngal asil fe na panin call gal ani du mel vio maya CIA agent lam chuan an enthave reng bok fianai chu achanchin an zir chiang ngala sul nu chui tur nei vak lo ma se kan hnung lai do atanga achanchin an hriat thei dan chuan michal lang tak tak that thin tu alo nia building a chuan engchi ange ati don hriat ani lo fianai hi kumsom pani ani in abova ti chuan puitling ani nu aron in larin mi that thin ani ta ani an camera kamatrangin an thlir ve reng bok fianai chuan call dongin building chhong som pani na room za som ni pariata chuan kalturin meiche pakhat hian aron hrila an che dan chu an film khurin mi thatrin na ran an ni lo ti a chiang reng room chunga chuan lutin pawh sa tak ma piano a chuan thu in atak samoina mangin chu pa chu a chhai boya fianai hian hre em anei lo mel hle CIA agent ho po chuan an lo thlir ve renga mi en thak chu in ti mu a olvia wangle CIA agent ni ve tho jek chu mundanga omin meiche pakhat madam emi tia an ko thin rin hel om tak a thli thlai ve me ka waiter chuan ei turon pek tumin alo nara a en thak nu chuan sarkar mi le sa ani ti hria in akal santa ani fianai chuan ama dor tu pa chu an massage vela mi pangai tuana ti boy tur le mi hring tha dan chi hrang zir chuak to ania a na chu a hne so khop mai ti chuan pawh sa zet chu a hnung jang ru titliakin a thata atlan chua pa chuan ama veng tu te po chu ada thapa zela in sual ta chu thiam takani meichia ma ni se mi panaran tan hneangot theih ani lo fianai chu pona chuakin karin tlan chiat atuma nima sela atha tak ga jinga pakhat chuan akar chu aron ka pokta ani CIA agent ho chu ron enroll ve vatin an chui mek fianai chu nungdama man ngei tumin an boi som vata nima sela kar pakhat ron langin meiche pakhat madam emitia an ko mai chuan mi thatura atir fianai chu aron ka phlumta ani CIA agent ho le fianai in atha tak ga tho chu in kap chun zomin CIA lam chuan ga tho chu thatin an tuk zal vek meiche no pang pakhat le mipa pakhat chu sarkar hriat puilo na hmuna in sualin mipa chuan meiche no pang chu ati hlei theilo chu meiche no pang chuan a soi sanek maya a huai sen ba ka akum phu lovin tharum anga meiche no pang chuan chome po nei mu mal lovin chang el na bu chang rum chu avok pui cho hap buana madam emi chuan chu meiche no pang chu ron mu in ei tur le no telem apea madam emi chu no pang chuan angai saklo hle a ei tur chu a ei mola madam emi thil pek zinga chuan chocolate le ei tur dang chu la in chemte chuan amit alatlat pok madam emi chuan kabula local la khovela in sual thiam bera ka chuang che ti in a thlema chu meiche no pangwak ro lai chuan lorem ti in madam emi chuan a hruai don ta ani CIA agent jek chuan maktak taka meiche no pang somli zet bona report chu a chiara meiche no pang bo ho chu kumsom pathuma upate an ni hlom tual tha mang fiana ikha kumsom pani ani in abowa tuna athi to sia meiche no pang rubo tu te chuan tual tha mang cherle antum ni nge yin alang meiche no pang bo ho chu atlang puim biwan tlang chung do an ni veka martial art lama sul hu nei le sport lama malam hun eng tak tak nei te an ni hlom
mei chen do pang bo ho chu nam sang sang an ni hloma eng thil emaw lian tham tak chu madam emite hian ti an tumani mimal thlirkara chuan mei chen do pang bo ho chu hruai an ni a tual tha mang ni turin kumeng emaw zat an hrual don ani an zinga mei chen do pang pahnih chuan madam emi hna chuan an nu te an ngai thu hrilin ho an nge na madam emi chuan an ho theilo tur thu hrilin pakhat zok chuan ka hodu ibula ka omdu lo ti in ho lui atuma madam emi chuan kaltirin gat pakhat chuan za ngai na tel hau lovin mei chano pang chu alo ka phlumta ani mei chano pang ho chu khovela insual thiam ber ni tura train antuma thlirkara an oma wangin tlan chuat theih ani lo tlan chuak don po ni te reng se km zani zet tuipui hlo an ngai dona mun tina cctv an da vek bok an du emaw du lo emaw mi hring that turin training chu paltlang nge yan ngai Charlie le ke chu thian thataka anin siama no pangdang ho chuan tlan chuat dan tur ruam manna an nei bok an zinga chuan tlan chuat du le tumpo an om ve nuka nima sela Charlie chuan an thi pha lawin tlan chuak lo turin alo khapa nima sela in khap vek theih ni bik hek lo an zinga pathum chuan tlan chu an tum luya tlan chuak thei takang mo atuk zinga chuan training nei turim ma taka an thowa tharui an nga theinan an training po a hau tak tak zet ral thuam rit tak tak kengin an tlan tira du lo asoi thei si lowa mei cheno pang ho chu hriam hroka cheran tumani zanlama tlan chuat tum pathum te kha thi in an mubok tlan chuat tum chu thi na ani ringot an training hau tak zia chu soi hian asiak lova keni ang duang tan phei chuan paltlang ngai na om lo hrim hrim an training chuak ani ngat chuan pasal po nei se akut thlak masatu zoka an tang thei nge yang Charlie le Katie pon training an paltlang ve zela in thian thatak ni in unaw ang main an khosa a Katie hian Charlie hi anaw chei chot mayani kumruk la ya liamta kumruk chung mi tha dan ringot zir an niya tharui an nga in khoterun thamzet an ni bok nen den to takan ni tharum tho na ringot an zir bik lova computer le akai noi mi tha nana tangkai tur eng kim an zirani ber mihring ru ro mangin ru ti tlia dan le nuk khoi ma taksa peng poim bo lai te chu hril hriata zirtir zel an niya an kum a upa chho ve zel nen basangam ngot chi an ni to lo hrim hrim madam emi chuan nula ho chu thu pe in nangma ni tha tum ho gat an oma in tha lo chuan an thatang cheu in sahim nan in that turani thing hmuna khan an chang reng cheu ti in a hril tamai dam kho chuak tur chuan tual an tha angai ta ga tho chuan bein an thata nula ho pon beiletin an that ve bok Charlie chu pasexual mel do hian a bei chia maya Charlie pon do mai atum big lo a thei to pin a beilet ve a anim pom het khop a topa chuan Charlie chuan atarmit mangin a that thei ram Charlie chuan mi a that tamai chu hreom ati khop maya anun ram a chawani ber mani mihring puinun na lak ngot chu mipa ngai tan chuan hreom tak turani ve hrim hrima u chan chang Katie chuan andam kho chuanan mi tha an ngai thu hrilin a hnem ve a he mun kan chu asan theina turani chuan engpo kan ti zelang tia hnemin Charlie rilru a hadam sot nula rual mu hil tuilai chu silai puak thoma wanga harin an ham hai hlom hle madam emi chuan in bul nai berami kha that ula an ruang ron pu chuak ru thupek in zom lawani chuan minute ni nuwa kan ka phlum vekang cheu ti in thu aron pehloma a chu asan le ngal Charlie chuan thil a thak tak ani engwangin nge kanin thang ti in a thiante alo hril ve a nima sela Charlie a thu si lo dam an du chuan in tha an ngai tlat Jenny chuan abulami chu a shoka ron zain a that ngal der mai ti chuan anin sual boi tanuaya an dam nan mi pakhat theu thatin du thlan tur dang an nei si lova mi tha manga an chuak zota ani madam emi chuan nula ho chu in chuan om tak zet
naktu ka tan in buat sayang cheu ti chuan in training in zo to ang in zinga a thaber pakhat chi adam kho chuak anga chu contract kan zia puyang dam kho chuak chuan sum tam tak a hlo chuak to mai don ani ti in nula ho chu a hrila mi somli atangin mi somthum pakwa tha an ni anga a thaber pakhat chu fiana yang chi khan mi tha mang ani don ani atu ka chuan a mor an bok don ta number an pota number 1 le true pot chuan an man ro du ber thangin bom chung a lutin anin sualang ti chuan a number in dotin an lut zelanga atopa dam kho chuak chu professional assassin ni in contract an zia puyanga sum tam tak thok chuakin azalen theidon ani contract ato phuna po mi tha chu atuina tak alo ni phei chuan ama in a thok chun zom zel theidon ani KT chuan number 1 pot fuih in a thian nu Charlie hena chuan kalo thita ani po in min reng don ani ti in a hrila Charlie chuan ngai ngam lovin a bei thuta a number chu sakin man ruwa po lave man lovin a luta KT chuan poi ati hle ti chuan anin suala Charlie chuan in sual alo thiam mawangin adam kho chuak ve zel a thian nu Kate aron lu ve ta ka phei chuan an thian dunin an tang ruala tu man an hne lo Jenny tenen anin beya Jenny chu alo thiam ve fu awangin an hne lova Jenny chuan an pahnia tha atum lai chuan madam emi chuan top tirin aril ru athaka pakhat chautia thu alo tiam to chu sutin an pathum chuan mi tha manga lak atum ta zokani mi somli zinga dam kho chuak pathum te chu madam emi chuan alomna zanria kil puin an pathum po chu an hlim hle maya wen te chu temtirin wen kumzat an hrechat chat mai nimasela an wen ina chuan dam doi lo polin an che thei der lo ti chuan le sexual mel de mi patlong ol pathum ron in lanin Charlie te ho chu nangina samtoi ichanganga ke ina samsei ti in pakhat thawin an ron mu arlak tanal nal mai Charlie te ho chu an stratuta an thiang hlimna parmoi chu ti luina manga thlirsak an nita madam emi chuan tuna chuan khoi chiat in ni to a in ngai hlu tur in ni to lo in mi tha tur te chu in tilom thei em to ang in taksa moina hi ral thuam tha le lawm ber ani ti hria in mangtang kai thei to ang ti in a hril hloma an taksa chu ui treat tret a phal lova an taksa mangin mi an that fo to don ani madam emi chuan an na tur a mu sak zela Charlie te pathum chuan sum tam tak lo in mi an that ve zel akum tel inzir an ni boka mi tha dan an thiamin an finga an taksa an uilo bok nen khovel huap tual that tular an ni der mai ti chuan chaina dol ti in an ming athang ta ani in thana ana satak mawang chuan CIA lampon an chui ve ngal thuaya kumruk kalta a meichano pangbo ho kha an ronin lar le ta an ngai CIA agent Jack bok khan a chui le ani Charlie chuan pathil ti thei tak tak athata a ming lema chaina dol ti in an phu saka ami tha nu hun bera athisen a nu chia tlat maya Jack chuan a DNA atanga chuin Charlie inu a hrechuak theya Hong Kong lama Charlie inu a oma wangin Hong Kong lampan atumani Hong Kong a chuan Charlie inu chu atong trai mola afanu kumsom pathum ani atanga khongcher bo mak chu a mule theinan atong trai ani afanu chu dam taka a mule thei a in be sei vetlat agent Jack Khan Charlie inu chu aron jong huwa afanu chungchang a soipui bok afanu chu athuak suk ni in tual tha manga answer chuaka tuna hian CIA lamin man tumin kan zong me kani ti in an hrila Charlie inu chuan alo oi lo na sa afanu duat chu tual tha mang ani aring theilo Hong Kong a chuan International Dragon Boat Festival an neya Charlie inu po atelve an khualian chu Charlie in sum hlo in aron that le ta anu chuan lo mu in afanu chu alo hai reng lo Jack soyang nge in Charlie chu mi tha mang ani ti a hrechuak ta ani Jack chuan Charlie chu lo mu in a zui ngal thuaya Charlie chu ice cream truck a lutin a lut ngala
truck chu tlan chuakin anin tin taran mai Charlie i chuan ka thatang che ti in alo vawa Jack chuan kumruk zet an case alo chui to thu hrilin atet lai thalak chu a entira tu chi ange ini ila in hrethem ti in azot pok an omna chu avo ema wangin in tha an du ani si lova in tin reng thu om hek lo le thudunin an ti tia Jack chuan Charlie i chu engtin nge ati don thutluk na ala siam thei mai big low Charlie i chunga le naw pangdang bo ho chunga chuan engchi nge thleng hriat tum chuan an zota avot boka akor chung chu Charlie i a hak tir Charlie i chuan azo na chu a chang du lem lo truck chu dingin Jack po chu aron har chuaka Charlie i ero a local bo man to ani Jack chuan Charlie i zon na chu a thok chun zom zela Charlie nu in chu en thla in Charlie i aron in lan nge ya ring in chu thim thutin power supply Charlie nu chuan anei lo balcony a chuan tu emaw hmuin a fanu Charlie ani ringin a ko vata apan ngal bok ni ma sela a fanu ni lovin jeni kha alo nia eng thu dang ma soi lovin Charlie nu chu a vit pop mai Charlie nu tre thom chu Jack khan alo hreve vata eng thil chi ange thleng hre turin in chung lam apan ve ngal in chung lam chu an buai khop Jack chuan Charlie nu chu wachan watin Jane nen anin suala Jane chu a hne mai mel lo an buai chuan Charlie chu aron thleng ve ngala Jane chu ron khoi thal topin Jack ne na chuan kanu hi damdo in pan pui ngal ro ti in a hrila Charlie le Jane chu in bein Charlie chuan dar thalang mangin a thatta ani Charlie le Jack chuan nu ber liam tuar chu damdoi in an panpuya Charlie ero CI zon lai ni in a in thiar fi hlima Jack chuan a hruaita ani Charlie chu lungai takin tuipui kama a thuwa a thian nu ke chuan aron muvat madam emi chuan ron po ve in an contract nu hnung ber a soipuya Kenji an tha chuan an du dan angin nun an mang thei to don ani Madam Emi hian bum atok ti reng a in hrelo Charlie hian Mike thatin Rocky thian thatak ania Rocky hian Madam Emi chu bumin Charlie te tha atumani Kenji thattur chuan Charlie te thian dun chu an che chuak ngala ni masela thanga an oklat Madam Emi po chu an lo khai kanga thi alo sual mek Madam Emi chu an ron thaka a boral zui ngal Charlie te chuan tlan chu an tuma ni masela Kate chu Rocky chuan manin i thian nu chan turin local nge yang che ti in a au zui bok Charlie chuan Jack chu kholin tran puina adila Jack chuan muvatin tuipui kama anin stratuta jingma taka Charlie chuan Jack akalsana a le kha tur a hnu chia bok Charlie chuan pianon le achak thute mei chapa ngai tak ni ve adu thute azeka anu chu lo enkol sak turin angen bok Charlie chuan a thian nu ke chan atuma ti chuan ke chu awa muve Rocky chuan a thian pa a tha saka wanga phubalak atum thu alo hrila ti chuan Rocky chuan a thian nu ke chu tha sakin anin beya Charlie chuan Rocky chu a that ve ta ani Jack chuan Charlie nu hne na chuan naktu ka hole to ang ti in a hrila Charlie nu chuan ilo zina piangin minon tlo thinang che ti in a hrila Jack chu an biak in a lutin Charlie aton le nge theinan du thu asama Charlie pon du thu alo sam ve to bok an sa ko mun lo en kol tu chuan meiche pakhat nen in du thu sam hi a in ang ti in alo hrila Jack chuan Charlie azong ngala Charlie chuan Jack alo thlir renga atop ta ani